Pathianin ni thar min hmuh tir leh ta a, tukinah hian Pathian kan pawl ho na in he ni hi bul han tan leh ta ila tiin devotion tawi te, Pathian thu ngaihtuah ho na hun tawi te i hmang ho leh teh ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bungli chang riat atangin chhiar ila, hei hi kan zir laklawh lai, kan chhiar laklawh lai kha a nia, han chhunzawm ila. Tin, Diabola chuan tlang sang takah a hruai leh a, khawvel ram zawng zawng leh a ropuina chu a entir a. Tin, a hnenah bawkkhupin chibai mi buk la heng zawng zawng hi ka pe vek ang che, a ti a. Chu veleh Isuan a hnenah, Setan, kal bo daih rawh, Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni, a ti a. Chu mi hnuah chuan Diabola chuan a kalsan ta a, tin ngai teh vantirhkoh ten a rawng an rawn bawl sak ta a. Helaiah hian Lal Isua tana thlemna hau tak tak tur Setana hian a rawn chhawp sak leh a. Lal Isua kha khawvel chhandamtu tura tirh a ni a, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a tih a ni a. Khawvel nei let leh turin Diabolan a lo tihchhiat leh a lo sawi sak tawh nei let leh turin Lal Isua kha khawvelah a lo kal a ni tih kan hria a. Chulaiah chuan a kawng tura pa in a chhawp sak chu amah pawn a hria a, a huphurh em em thin tih pawh kan hria a. Chutih lai karah chuan khawvel ropuina awlsam te neih theih dan tur kha Diabola hian a rawn zawrh ta a. Tin, helaia ropuina tih hi Bible lehlin pakhat Contemporary English Version-ah phei chuan ropuina tih mai piah lamah hian power, thuneihna, thil tih theihna a kha a tel bawk a ni. Chuti a nih chuan Lal Isua hnena Diabolan a zawrh hi khawvel ropuina mai piah lamah khan a chunga rorel theihna thuneihna zawng zawng thil tih theihna kha Diabola hian a zawrh tel ta a ni. Chung chu neih tumin Lal Isua hi khawvelah a rawn piang a, a rawn sei lian a, rawngbawlna a rawn tan a ni reng a. Khatih lai kara awlsam te a vawi khat bawkkhupa chivai han buk zeuh a, han neih theih mai lo ni ta kha chu a Lal Isua tan pawh khan thlemna hau tak tak a ni ang tih kha a hriat reng mai a. Amarawh chu Lal Isua erawh chuan Setan, kal bo daih rawh, Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni tiin Bible thu hmangin a paih thla leh ta a ni tih pawh kan hria a. Tichuan, he thlemna atang hian han zir tur thil pawimawh deuh awm nia kan hriat chu Setana hi khawvel ropuina pe theitu tak tak a ni em tih hi ngaihtuah tham tak niin kan hria a. Kan sawi tak ang khan Setana chu bumtu a ni a, a lem hi chu a pe ve thei a ni, a suak hi chu a pe ve thei a ni, a tak ang deuh mai hi. Amaherawh chu ropuina tak tak te, thuneihna tak tak te erawh hi chu a ta a nih loh zia chu kan Bible-ah hian chiang takin kan hmu a. E Lal Isua'n van e Kraws-a an khenbeh hma khan a zirtirte hnenah a thuchah hnuhnung lamah khan, Thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a. Tin, vana lawn dawnah phei chuan, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh, a ti tawl mai a ni. Chuvang chuan, khawvel ropuina te hi kan lo it ve a nih chuan emaw, lei hausakna te emaw, lei lama thuneihna te emaw hi kan lo duh ve a nih chuan, a pe theitu chu Diabola ni lovin, A chunga thuneihna zawng zawng neitu Lal Isua Krista a ni tih hi tukinah hian kan hriat chian a pawimawh hle in kan hria a. Chuvang chuan lei lam ropuina te, lei lam hausakna te emaw thuneihna te emaw hi kan it ve a kan duh ve nih chuan a kalkawng chu Isua neih hi a ni. A neitu Lal Isua neih hi a ni tih hi tukinah hian han hre thar leh ta ila. Tin, hei tunlaiah chuan kan Mizo zingah pawh Ram luah thuthlung tih ang chi te, tin lei rochun tih ang chi te, khatiang ang kha mi thenkhat ten an tuipui em em a, a tuipuitute chauhin an chan tur emaw, a tuipui ve lotute chuan an luah ve dawn lo emaw, an rochun ve dawn lo emaw tih ang hial ten an zirtir deuh thin a. Chung angah chuan kan hriat tur chu ram hi luah a lo tul a nih chuan, lei hi rochun a lo tul a nih chuan Isua miten an rochung dawn, an luah dawn tih hi tukinah hian I hre tawp mai ang u, a chhan chu Lal Isua thuneihna hnuaia mi vek a nih tawh avangin heng hi kan chan tura Pathianin min duhsak a nih chuan Lal Isua ringtuten kan chang mai dawn a ni tih te hi tukinah hian i hre thar ang u. Tin, helai thlemna ah hian kan hmuh chu Lal Isuan. thlemna kalhthlak nan hian Bible a hmang tangkai hle tih hi a ni a. Thlemna pathum a tawhah khan tih ziak a ni tih hmang vekin a paih thla a, a hnehna a chang a. E, Bible chhiar hi Juda pa ten an ngaih pawimawh dan kan hria a, a bik takin Torah kan tih Genesis atanga Deuteronomy hi an ngai pawimawh em em bik a ni tih pawh kan hria a. Chutah chuan Lal Isua pawh hian a chhiar tam a ni tih a chiang reng mai a, Deuteronomy lehkhabu an chang vekin tiang khan Diabola thlemna hnehna tur kha a rawn la chhuak a ni tih kan hria a. Bible hre tam tur chuan chhiar tam ve a ngai tih pawh kan hria a. Mi thenkhat chuan, A, kei chu ka mawl a, ka hre tam lo a, mawl tak hian ka ring tawp mai a ni, te an ti a. A dik em em, a that em em na laia awm rual khan kan Bible-ah hian a chhanna tur, kan harsatna tawh te, kan thlemna tawh te, kan buaina te, a chhanna tur, a tihkianna tur hi a inziak vek mai a ni tih hi tukinah hian han hre thar leh ta ila. Hetah harsatna thlemna lo kal a, ruk ruk chakna lo kal hunah ru suh tih ziak a ni. Duham chakna lo kal hunah duham chu milem biakna a ni tih ziak a ni. Huat duhna ngei duhna lo kal hunah te pawh i hmelma te pawh hmangaih la tih te, tin, an chhe loh tu che chu tawngtai sak rawh tih ang te, khatiang ang chi, mi zawng zawng nen inremin awm rawh u tih te a ni. Khang zel kha Bible-ah hian a chhanna hi a awm zel mai a ni. Tin, e, mipat hmeichhiatna lama khawlohna, inngaih chakna te emaw, uire chakna te emaw a lo awm hunah pawh, chung hunah pawh inngai te leh uire te chu Lalpan a ngaih, Pathianin a ngaihtuah dawn a ni tih ziak te kha han hre chhuak ta ila, khatiang zel khan a chhanna hi a awm zel a, tin tunlaia kan problem lian tak pakhat phei chu nupa inthenna kan awlsam lutuk te hi a ni a, hengah te pawh hian kan Bible chuan Pathianin a zawm tawh chu mihring inthen suh se a ti hmiah mai a ni. Pathianin min inthen tir a kan nunna la nih ngawt loh chuan mihringin a inthenna lo peih ve ut reng mai te hi Bible-in a dodal a ni. Chuvang chuan nupa inrem loh, inhauh, intih tauh, intih buai a awm hunah pawh inthen thei kan ni lo. Pathianin min zawm tawh a, mihringin min then hi a phal hleinem. Mihringin inthenna kan lo buatsaih hi a phal hleinem tih te hi a chhanna tur atan te pawh hian a pawimawh em em a ni. Kan Bible-ah hian a chhanna tur hi a lo awm vek a ni. Mi thenkhat chuan Bible chhiar hi phur rit ang ten kan ngai a, kan peih lo ngawih ngawih a, amarawh chu chutiang a ni lo. Bible hi min delh rittu lehkhabu a ni lo a, min ti thawpiktu lehkhabu a ni hek lo va. Bible hi min ti zalentu, engthawlna min petu, malsawmna leiah leh vana min petu, chatuan nunna min petu, kan chatuan nunna bu a ni tih hria ila, Bible kan ngaihlu lo tlat mai thin te, chhiar kan peih lo tlat mai thin te hi Bumtu in kan thinlung a hna thawh vang mai mai a ni tih hria ila, chuvang chuan he kan nunna bu, kan engthawlna bu, min beng hniamtu ni loa min chawi kangtu lehkhabu, min ti thawpiktu ni loa min ti zalentu lehkhabu hi i ngaina deuh deuh ang u. Hetah hian thlemna leh harsatna hrang hrang kan chunga lo thleng thin te pawh tih kianna turin a chhanna chu he Bible-ah hian a awm a ni tih hi Tukinah hian Lal Isua thlemna tawh thlemna hneh dan atang hian i zir chhuak thar leh teh ang u. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ni hman nuam vek ule.